Lalpa chhiahhlawh tuartu ngai teh, ka chhiahhlawh chuan fing takin a ti ang. Chawimawi leh chawisanin a awm ang a, sang tak maiin a awm ang. A hmel chu mihring hmel ai mah tihchhiat a ni a, a pian hmang pawh mihring pian hmang aia tihchhiat a ni bawk a. Mi tam takin mak an ti ang bawkin hnam tam takin mak an ti a, lalho pawh mak tiin an dang reng ang. An hmuh ngai loh an hmuhin an hriat ngai loh an hria ang. Kan thusawi hi tuin nge ring? Lalpa kut chu tu hnenah nge a lan? A hmaah chuan thil ṭiak no tak angin ani chu a chaw chhuak si a. Lei ro aṭanga zung angin a puak chhuak bawk a ni. Pian hmang ṭhatna leh hmel mawina reng reng a nei lo va. Amah kan hmuhin Amah kan duhna turin mawina reng reng a awm lo. Ani chu mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a. Lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni a. Miten an hmai an huhsan ang chuan ani chu hmuhsitin a awm a. Keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a. Nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta. Kan za hian beram angin kan vak bo a, mahni kawng kawngah kan peng theuh va. Lalpa chuan ani chungah chuan kan za a khawlohna chu a nghat ta a. Ani chu hnehchhihin a awm a, nimahsela a inngaihtlawm a, a ka pawh a ang lo. Beram no talh tura an hruai a ang leh. Beram a hmul mek tu hma a ngawi reng a, awm ang maiin a ni, a ka a ang lo. Hnehchhiahna leh rorelna a lak bawkin a awm a, a dam rualpui te lek Phei chuan, Tuin nge minung ram ata tih boral a awm chu ngaihtuah teh lul ni. Ka mite bawhchhiatna vangin lungngaihna tlak bawkin a awm a ni. Tin, thil rawng taka ti ngai lovin a ka ah tihderna reng reng awm ngai lo mah sela, a thlan chu misualte hnen lamah an ruat sak a, a thih hnu chuan mi hausa hnen lamah a awm a. Nimahsela, Lalpan ani chu vuak thitlin a duh reng a ni. A ti na ta ngei a. A nunna chu sual tan thil hlana i hman tikah a chi thlah chu a hmu tawh ang a. A dam chhung ni te chu a ti seng a. Lalpa duh zawng chu a kutah hlawhtlingin a awm ang. A nunna thawhrim rah chu a hmu ang a, a lung a awi tawh ang. Ka chhiahhlawh fel tak chuan a hriatna in mi tam tak chu thiam a chantir ang a, an khawlohna te chu a phurh sak ang. Chuvangin ani chu milian te chanvo ang ka sem veng a, ani chuan ral lak sum te chu mi chak te a sem ve ang. A nunna chu thi khawp hiala a leih buak a, bawhchhetute zinga chhiar tel a awm avangin nimahsela mi tam tak sualna chu a phur a, bawhchhetute tan chuan a tawngtai sak a.